Best collection Mizo channel clear tu te chi bai vek ole Bangladesh le Myanmar in rina bul Bangladesh ramlama Rohingya refugee kema in beina thleng wangin refugee kem ba khosa ji ngami mi pasari anthi ti Bangladeshi police ta chuan an soi regional police chief chuan poi khoi tu te hian silai le chem mangin kema cheng te hi an bei ti asoya in beina hian mi pali chu amuna an thinga la midang pathum te chu balu khali kema damdoi in a hruai an ni hnuwa an thi vele ani mi enga mazat an hliam bok ni in police te hian an puang poi khoina thlen tu zinga pakhat chu amuna hi an man ngal ni in regional police chief Shihab Kaisar Khan chuan a soi misual an man hian silai le amu ba ka chemte a pai bok karthum liam ta khan Rohingya community leader Mohibullah chu office kota ka hluma lo ni to a he thil thlang wanga boru ka thatlo chho mek la in Rohingya ral tlante omna kem hi bayani zui le ngalani poi khoina thlen hnu hian home minister Asad Uzaman Khan Kamal chuan Cox Bazar district a Rohingya kem a ven himna khawjok siamani tur thu soin ven himna bel cha turin thoktu da belani dona danken kona thajok siamani angti in Kamal chuan a soi refugee kem a rui hlolak lu le zor thin po ti top tumin an beidon ti soya Bangladesh le Myanmar ram in kara lui in kalpo theina omchun na fluya po ngorzo ka en thli thlai na kalpui ni dona ni ati Kamal chuan kem ba thir hungna barbet wire fence siam na po zo felani trap to a kem pa chuan mi hring chet vel na en fia turin watch tower thanem taka ombok tia soi heti la hian Rohingya activist ta chuan Mohibullah tha ani hnuwa kem chhunga hlo thona lian taka la oma mi then khatan le biruni in a soi nikum December thla khan Bangladesh sarkar chuan Rohingya ral tlante hi Basanchar Island lama son chuaka mi sing ni vel son chuak to in midang sing riat po United Nation ne na inrem na anlo zia to angin son chua bel tumme kani Basanchar hi Bangladesh chimthlang lama tuipui kama omni in anram kho pui thaka atangin KM jasum ko pathum vela hla ani a ral tlante omna tur hian sarkar chuan cluster house sangkhat zali sa in pakhata hian room som paruk zela omani ole thupuya lutang US drone in operation ane mania Israel in do thlona ten Syria hel ho tombu kan kap dara ma se chu timaya hel ho hi be rem chi an nilawa chetan la vezel Syria helte hian Israel le US chet na turan zong renga US na thok pakhat po ni kumlama khan hel ho in an lo ti hlum to ani kha tuna hian US chuan ma ala veta ani ma se full scale war ani lo hi chuan hel ho buzol kap turemo operation a hi chuan in do thlona ne na tho chu rum hi a hau takinari sa sang ma military drone chu an mangtang kai chho ta me kani nikum maya po US chuan drone mangin Iran Revolutionary Commander Soleimani chu drone mangin an lo phin dar to a tuna po US chu aron che chuak le ta Al Qaeda helpol chor no mek ta chuan Syria munan khuar le a Al Qaeda te hi US hian helpol number 1 an lo puang hial to ani kha US po hian ala ve rengani ti chuan Syria a Al Qaeda ruai tu da thatur chuan US chuan ruam hanna lian taka duang ta a an ruai tu ber omna an hre chuak ta a chen na le ni tina hun man dan thlenga chui chuani in thona manga be a chuan drone manga da that mai tha an ti ta a US Central Command chuan ruam hanna fel fai takan siam ta ani tunlai military unmanned aircraft drone zinga rin tlak berpol US point amman rim ber mai MQ9 Reaper chu he mission thoktur hian than fel ani ta a US military te hian drone hi khoi tangin nge an tir chua puang jar lo ma se US hian Middle East a ringot po military base an nei ther fura Syria nge po sangni som pakwa khan ISIS hawin an lo en kol sipai mun chu US hian an lo hne chu to a ISIS hawan tlan dar hnuwa Altaf base chu US hian an chei bol sui ta ani helai mun hi thaler mun ani ya heta tang hian Reaper hi an tir chuak ani rin ani Syria le a chevel hi Florida tampa muna mun pui nei US Central Command te thu nei na ani ya tuna drone mission po hi US Central Command ho malak na ani MQ9 Reaper chu thankful la atui thuna ni a chu mai ba ka ral thuam po apai thathe tho hle AGM-114 Hellfire missile chuan na
tho chak takin Reaper thlan hoi lama chuan an bet fara Al-Qaeda thi bang Syria in hui khom mek te zinga an ho tu pa da tha tur chuan an thok chuak ta he drone khal tu om lo hi ground control station an ti GCS atangin flight engineer role ten an lo vil ran maya voi duai lo mission na ya fe chuak to drone vil thin tu an ni awangin an mission chu lian tham hle ma se an boruwa ke ro arit lutuk lo Syria ram chu war trena thlok lu ta an target chu leilama drone control na mun sipai mun pui ground control station atang chuan alang chiang hle a Al-Qaeda in khwar na mun an chin chia lam chu drone chuan ding takena pana har sat na tok lawin target alok theita AGM 114 Hellfire missile chu drone atang chuan wing chhuwa tirani ta a darkar khata KM sangkhat zaruk le pakhata chakin awing thlapur pur mai le thlen rual chuan chulai Al-Qaeda tombuk chu puak ridur le mai al chuan a bo sen al khulwai luai tamaya helho mang ang chu an tre teng tung mai mission hlotling takan nei ta ani heta hian Al-Qaeda ho tu Abdul Hamid Al-Matar chu chiang takin athi ti puana niya thidang an omle omlo puan zara ni lo thung Syria chimlama US military outpost bayani atranga ni ni nuwa US chuan phuba alaveta ani Al-Qaeda ho tu tha ani hian an pola harsat na lian taksiamin an pol malak na ti chuan fum na sa hle tura ngai ani a US Army Major John Rixey chuan US khwale tui beitu tele khovel puma US mi le sa timang ang tu te chu an dim don lo thu apuang chuak venghal bok Al-Qaeda te hian kan mi le sa tele kan tho puiram te tun hna an beina sa a an thlur bing hle a Syria hi Al-Qaeda te hian safe haven a nga in tom himna nan pan khoma khovel ram dang helpol te an bepopa an in thlun zom puya ro manna lian takan duang le me kani ti in US Central Command Major pakhat Rixey chuan a soi September thla khan Pentagon chuan Syria mar thlang lama Al-Qaeda hruai tu Salim Abu Ahmad chu drone mangin an lo da tha to bok Syria buena kai noi indona hian sangni som pakhat atang khan mi noi nga donin nunna an lo chan to ani Taiwan in bayato kani chuan kan chanang Biden China ling vot India le China in boruak an nei mek lain China le Taiwan chuan kum somni chunga an boruak san lai beran tong ve mek boka he channel atang po hian kan ron ti chuak nual to a han soi le ta ila China hian ponpui lo po soi pui to te ne na inzom khom le na reunification policy a kalpui meka Taiwan hi alai lum lu tur le fatu ni a har mai nun tur zinga adu a he inzom khom le na hi kaltang pui ani ang Taiwan po hi aron tel nge yang tharum mang lovin hei hi ti hlo tlina ni ang ati mi maya Taiwan ni ro chuan tu hnuaya ma kan om lo ram zalen kan niya chu ani dan tur ani reng boka ani reng bokang ti in Taiwan chuan hlo nei lo ti hriat takle a phena khothlang palian US ading ti a hriat awangin a Zambik lo hle ani a hmalam thil thleng soiri kanga ya han thuale thuak ti ang kan hriat angin Taiwan ram chunga China chuan in do thlona tirlut fawa kumin hian kumdang zong a in China hi aron chena sha a kar ni chung lekin in do thlona za som nga vel zet mai Taiwan Air Defense Identification Zone a tirlut hem mai ral thuam chelek mangsi lo enga tinge in do thlona chawa tirlu Taiwan chunga lenga ni zia pholan nante Taiwan in ram boru ka ven him ngei chu sutlang luin China hian a chak zia le chungnunga ni zia aron pholanga Taiwan khin phak lo ani zia le tharum hangpo Taiwan la ka hre lo zia te olsam taka alak thei zia a en tirna ani khatia China in indo thlona le ral thuam hanga Taiwan a volai khan US le khothlang ram te chuan Taiwan thawang hawin che tan lo la ve ti kan puan to kha indo long lian ro pui missile le bom hlom tak phu chuak thei destroyer le frigates te chu Taiwan le China in rina Taiwan litang sola an ron tol lu ta indo na ral thuam chang kang berber nen an ron thok rip hle a Taiwan thawang an ron hawani kha ole ti chuan China aron chet na satta ka chuan ral thuam hanga Taiwan bai mai thei do na boru ka omta ka chuan US su angoi thei talawa sangkhat zakwa somsari pakwa a US Taiwan Relation Act an siam chungchanga Taiwan himna chu US kutani sia inrem na thutlung hum him ngam lo khopa thutngoi reng chu US tan chuan mol phona vor to pani a super power nei in titan chuan tong chua che chuangai ta ani ber mai Biden chu president doi zep tia soini thin ma se
Biden chuan US would defend Taiwan if China attack aron ti ta cher mai China beina laka Taiwan an ven him don thu Biden chuan aron soi chuak ta ani Taiwan puina tur hi US dan siam tu te chuan sangkhat zakwa somsari pakwa khan thuthlung het tak an lo zia kul mai sia US chuan a foreign policy ahum him zel don ni in US lam chuan an soi boka sangkhat zakwa somsari pakwa a thuthlung siam po ni se he dan hi ala nung reng ani anti Biden le White House in engtin nge an soi tun hnaya CNN town hall a hun man ani a chuta chuan tun hnaya China in hypersonic missile test chungchang mang chuan kalkhom zinga mi then khat chuan Biden zona an zota China hian hypersonic missile hlotling takina tesa military le ral thuam lama ma ason na sa sia Taiwan hi China beina laka tangin aveng him thei to don em ni antia Biden chuan thaye theite reng mai China hi chak zual zel ma se lungai na tur om lave ma se China le Russia te hi khovel history ya sipai powerful takan ni ti chu kan hai lova ti in Biden chuan China beina laka Taiwan ven hi ma hupur lo zia asoyani CNN anchor Anderson Cooper chuan ani chuan China beina laka Taiwan ven him ngai don ta se tia soi nuwa Biden chuan Taiwan ven him hi kan in tiam na ani ati mak bok Biden an Taiwan ven him atiam hi China in tin nge an don son Biden an China beina laka Taiwan ven him na chungchanga soi nu hian China chuaron linghal vote ani ber mai China thin rim hle a Taiwan hi kan hrethiam to lawang kan ngai na thiam thei to lawang kan do theina atop ta ati mia mai China Foreign Ministry thupuang tu Wang Wenbin chuan Taiwan chu China rambung khatani ti asoinon vele ngal zat boka atrul chuan sipai chakna indau thlona mangin kan la thai rengani ti in Wenbin chuan asoi Wang Wenbin chuan Taiwan hi phat rual lawin China rambung khatani a China ram chung thil chiang bangani chu wangin ram dangte inrol kan ram tilo ati mia bok kan hret angin China a sangkha chakwa somli pakwa a civil war a chuaka communist thurin manga China en kol du tu Mao Zedong a polten socialist thurin keng tu Chiang Kai-shek a polte chu Taipei an lu ta chuta tang chuan kong thran an zo ta ani tuna boru ka in mung le meka Taiwan chungchanga US din na chu chiang takin Biden na soi chuak ta a China la inbeng dayan hekin apong portul tula silaya po ka ni chuan boru ka hluai thei ring ani a boru ka tang vet hle chanchin kan ngai chang zel don ni ole khati song kha tu na ta na video kan ngai thlak le kan clear ho thei ta chun ni le ta video dot le in lo ngai chang tho don nia in zawa in mang tha le vek ole